Mosiali chapter 8 na kan ngaithla leh dawn anga ngaithla tu ten like comment leh share te min lo tih sak leh dawn nia. I van nei em anih chu thlah lo la ka ti. Inneihpuia la sawm hial che nia ka rin ni. A chhungte pawhin an mo chei hial lo che maw ka tih chuan ka sawi chhuah thiam lo i sawi. Pasal neih san turin ka chhungte ka khawngaih rih sia. U Dina hian min sawm thut ang ti nia ka hlauh ni. Amah chauh a awm a ni bawk sia. Khua hmun lo chu ven thawn tur an tam dawn tih chiang reng a. Tunah rih chuan chhumpui karah ka la awm a ti a, a an thaw halh a. A rilru hahna te min hrilh keuh keuh a. A tawpah chuan a insawi thawl ta aniang. Kuri ka ruak huai mai, nui har har chungin a ti a, nuihpui loh theih loh. Zanlaiah pawh ni se min lo phone la, insawi thawl thin rawh ka ti a. U Hminghlu nen kan inkar hrilh ka tum laiin, Lo len inphal maw? U Hminghlua ka hmu thut chu ka khek chul a, ka ka hupin Mawipuiin, Ka hre mai, Kuri bialpai ni maw? a ti a, ka che duh thawh thei e. Mawipuiin, Lo thu ve rawh, ka exam dawn che, a ti a nui suk sukin kan bulah lo thu a. Mocktail leh chocolate cake min lo ken sak hi nia. I rilṭam a hnem em ang chu maw? A inthlahrung kual vel a. Hnem khawp ang. Kuri hian min insawi theih khum nasa bawk a, i bialpa ve hi hmelṭha pawh ka ti lo, Mawipuiin a tih chuan. Keima'n hmelṭha ka tia a tawk, ka ti hmuk. Mawipuii nui har har a. Aṭa tlem ka va inlei lawk, min lo ei zawh san lo ula, ti lehin dawr aṭangin a chhuak. I ril a lo cham hman em? a tih chuan Min hrilh lawk lo hian min chhawng thut reng mai, ka ti thung a. Ka hman phawt chuan ka chhawng reng dawn che a, inring rengin lo awm la. Ka lo inring reng ang. I nalh si, khawia kal ngei tum? ka ti a. Hmu tur che in ka lo kal. Hnathawh kawr nen ka lo kal chuan i mualpho dawn asin. Hnathawh kawr nena i lo kal chuan mualpho aiin chawisan ka ni zawk dawn alawm, ka ti a, lungawi tih hriat takin min thlek veng veng. Ka va han duh tak. Pathianin uluk taka siam bik a ni ngei ang. Hmelthat piahah min ngaihsak em em a, a bik taka Pathian siam a ni ngei alawm. A awm rei lo. Dawr atanga chhuah hnu lawkah Mawipuii lo thleng a. I va ngui em em, in inhau em ni? a tih chuan ka nu leh pain min duhpui lohna te. Amah hrim hrim hi felin min ngaihsak tha hle mahse, ina awm tam chi nih lohna te. A hmuh apiang ina an thlir zui leh an zar buai a nih vanga a ruka ka hlauhthawnna te ka hrilh ve keuh keuh. Mawipuiin, Kuri, a mang an thlak duh ngawt ang. Han tanpui dan tur che ka van thiam lo em? Engpawh ni se i nu leh pa thu awiin then rawh ti che ila nang berin i duh sia, i hlimin nuam i ti bawk. Engtia thu han rawn tur che nge ka hre mai lo. Kuri, fing takin awm phawt mai rawh. a ti a. Fing taka awm tur pawhin sawm hmasak loh hi ka inphal awr awr thei lutuk a. Zanreh ei khamah in kan tifai thuak thuak a, zingah ka tho har lutuk a ka inthiam lo tlat. An mi duhpui loh ka ngaizawng leh nghal a, ka nu leh pa ka lainat tawh zawk. Fanu thu awih lo tak min nei a. Kuri, min lo um mai dawn em mi niang? Inkhawm turin i la insiam si lo, ka nuin a tih chuan Aw nu ka lo um ang che u ka ti a, chhuat nawhna dah felin ka insil luk lak leh thuai thuai. Inkhawm turin ka insiam a, U Hminghluan min lo call avangin ka chhang pah. Hello, Kuri, inkhawm banah street food turin ka lo hruai ang che a ti a. Rilru buai mai dawn alawm mawle. U Hminghlu min tawng zawng hian awm reng suh, zan dangah ni rawh se, inkhawm zan loah Inkhawm banah kan inbe dawn nia a nih phawt. Phone hnut chhe in in ka kal a, biak in kawngah ka tlan lo chauh. Dar rik tawp hmain ka thleng a, a chhunga ka luh hmain thawk lahin ka ding khawmuang leh rih. Inkhawm banah Duhpuia nen kan haw rual a. Kuri, ven hi mi nun dan thar hi tha ka ti lo. Thil tih ruk tum a ang. Silvei nen an inkawm a chin biak inah hmuh tur a awm ta lova. Biak tumin an inah ka len chilh tawh a, biak a har ṭalh mai a ni. Min tham lo riau hian ka hria a. A nunzia a inthlak hlawk hi ka zo lo, Duhpui a na ti niah niah. Duhpui ven hi mi sawi lo lawk ang. U Hminghlua ṭhen ka tum asin. Kan la inngaizawng rei lova ka thei maiin ka ring. Mahse, hreawm ka ti ngawt ang ka ti a, hreawm ka ti nghal. Ka mittui a tla dawn. Duhpuia'n, Nang pawh chu venhimi nena in nungchang inthlak hlawk hi ka zo lo. Anxiety min neih tir in tum em maw ni? Ka thiante hi chan che u ka duh lo a tih chuan Anxiety i neih ka duh lo. Duhpui ka nu leh pain min duhpui lo avangin hreawm ka ti lawm. Mahni duhna chauh kalpui theih ka ni lo ka ti a. A ngawih deuh vang vang hnuah Kuri, ka kawm reng che chuan anxiety ka nei tak tak ang. Ka hlau hlel lo ve. An pawm theih nan tang tlat la. Pawm tlak ka nih zia lantir zawk ta che. Tanpui tur che in ka awm reng ang. Rancho ah ang deuhin nakinah ka lo tang tawk lo a ni tih a inchhir ai chuan tun atang hian han bei fan phawt mai la. I hlawhchham tak leh sorry i hlawhchham tak leh a mawh min phurh tir mai dawn nia i lamah ka tang. Chu chu tuna ka sawi thei a ni e a ti a. Lawmthu ka hrilh lem hlei lova lehkha zir tumin ka insawr bing tak na a. Phone banin ka on ta nge nge. U Hminghlua text a intlar dul a, ka chhiar thla den den. Kuri, awm lo ilang i mualpho awm si lo a tiraw, min ngaidam rawh. I hmingthatna thlentu nih ka duh a, i mawina thlentu nih ka duh. I zahawmna thlentu nih ka duh rualin mahni zahawmna tak ngial pawh ka hlawh chhuak thei si lo, min ngaidam rawh. Kuri, theihtawpin ka bei ang, min fiah rawh. Theihtawpin ka bei ang. Inkhawm kal dawnin ka vin deuh va, inthla a inthlahrungin min rawn text chiam a nih ka ring. Mahse ka khawngaih. Then ka tum tih te hi a hre ruh em maw ni? Chhunah hlim takin kan inhmu a, zanah then tumin rilru ka siam leh si. Herhsawpah ka chang tep ang. U Hminghlu an min thut hmasa berin ka ring. U Hminghlu ka inkhawm kal tur ka phi ka phi buai em avangin ka vin hlek a ka tihpalh. Ka vin hlek a ka tihpalh. Zan in chu lehkha zil chawrh ka tum mai. I hman hunah min lo call la tiin ka text a. A mi text na ka chhiar thla leh den den. Kuri tih ringawt pawh sentence khatah pathum vel a awm. Tik pakhat chauh a awm a, swimming pool a buaipui a ni maithei. Zanah ka thawhpui a tih tak kha. Zanah em chuan thawk lo se tha mawle, status ka en kual a. Awite hi status a hmuh nawm thei ber, movie kan en a ni ringawt alawm. Kimi lah in duh thar a nei a, chumi lam hawi a status chuah chuah a, UPC an hmu thei der dawn si lo a. Nunmawia lah in a u number a pek duh lo avangin Kimi'n a vau reng bawk. U Hminghluah online thei si lo. A awmna tal hria ila ti rilru in Bawia ka text a, a online lo avangin ka call. Bawia, i u ten leng em ni? Ka hrilh duh dawn che mi le? a tih chuan min hrilh la, inkhawm kal hmain ka vin sia ka inthlahrung. Ka text min chhang thei si lova ngaih a tha lo tep ka ti a, ngaih a tha lo tak tak. Bawian, chi ai lo turin min tiam phawt rawh a ti leh a. A lu na leh tihna mi? ka ti hlut. Kuri, chi ai lo turin min tiam rawh ka tih kha. Chi ai lo turin ka intiam e ka ti char a. A inkhawm tur biakin kawtah khawvel tawpa hnai hming hluah lo inkhawm tlat tiin an chhaih pek a. A kut ramin a sawitu sawisa mawle YMA run an awmpui mek. Bawian chi ai lo tura min tihna ka theihnghilh a, ka chi ai chiah pawh ni lo, ka thin phu rang em em a. U Hminghlua then ka tum rilruk avangin ka inhaw em em. Kuri i awm maw? Awm alawm, an chhuah tir veleh min be turin min lo hrilh sak. Insut hlawp hlawpin ka ti a. Ka lo hrilh sak dawn che nia. Lehkha ka zir tluan ta lova, mut hmunah ka inlet ka inlet. Ka inherna lamah U Hminghlum hlim thla ka hmu zel a, a tawpah chuan che chang lovin ka mu tawp. U Hminghlua bak ka ngaihtuah theih loh. Inkhawm kal hmain ka vin ve khanglang zui a, inkhawm a tum ve tih hria ilang, rilru nuam deuhin ka siam tur. Ka tawngkamin a ti hnual deuh vang a, an lo chhaih bawk nen. A insum thei loin a sawi sa ta niang. Biakin kawta em chuan insum ve se, ka thiam loh vek a ni. Ka muhil sek aniang chu ka harh chuan khua lo var tawh a, phone ka on a, Daria ta pel tawh mawle. Pindan atangin ka chhuak thuai a, ka nu in chaw chhum fel diam tawh. Nu, min lo kai tho lo nih kha, inthlahrung deuhin ka ti a. An thu awia u Hminghlua ka then loh avanga inthlahruna nat sa tawh nak a laiin, Pathiani nia college ka la ngai chuang hleinem. Pathiani hi chuan i duh chen chen mu rawh, ka nuin min ti a. Ka pa nena an inkarah inthlahrung deuhin ka ka thu a. Duh chen ka mut ten inkhawm ka tlai ang asin. Thalaia kan hotuten lo kal thut phei chuan a zahthlak dawn em mai, ka ti a. Tun hnai chho hi a takin ka la nui meuh lo. Ka nu leh pa bulah hian a takin ka la nui meuh lo chu ni. Inkhawm kal turin ka insiam a, ka mit men a nawm chiah loh avangin ka hnawih dum hlek. Phone ka keng ang nge keng lo ang tihah ka inkhap buai a. U Hminghluan min lo phone in hre lo ta ila, a lung ni lo vel ang a tih te ka ngaihtuah. Min lo phone pawh ni se ka phone let mai ang tiin thu ka ti tawp a, inah phone ka hnutchhiah. U Hminghlua ngaihtuah ka bang chuang lo. Zawhna chhang tha duh dawn si lo. An vaw hrep ang ti nia ka hlauh ni. Lalpa, U Hminghlu an fel a tum tawh teh reng nen. A do tur thlemna a awm ve thin sia, a hneh ngang lo avang hian a tlu leh thin tih kan hriat dun kha. Chuti chung chuan hualhim lamin venhim sak hram ang che. Rilru in ka tawngtai mawlh mawlh. Rinna kawnga chak tak ka ni bik lo na a, ka mihrinna hian dawhtheihna a keng tel ve hrim a, hei hian min tanpui. Venhimin Sylvia-i kawp tlat a, han belh chawt tur ka nei ta lo. Venhimi nen hian kan inkawm bik avangin thian bul tak ka siam lem lo a. College-a ka thiante lah veng dang an awm si. Sunday school kaina ah Duhpuia nen thut dun thu awm lova, ka mal ta lutuk chu hnuk a ulh thei alawm mawle. Mahse ka inti pachang lui hram a. Pathian nena inkawm turin a nia biakina kan kal thin ni, thian kawm tur ni lovin. A thu ngaihthlak chung a rei chuang lo, thlarauin min awmpui reng si a. Kuri biscuit ka tum anga, thingpui i tum thung ang. Duhpuia'n min lo um a, Biscuit tui tawk nen ka tum ang, ka ti a. Dawra biscuit ka lak laiin ka nu leh pan lo hawng a, ka nu in, Ka duh nu, inleng i ngah dawn tlatin ka hria, a tih chuan, Venhimi te mi? ka ti hlut a. Lal Venhimi ka ngai, ka nu in, Ni lo, hei an lo thleng, a ti a. Motor thawm ka hriat avangin dawr kawngka atangin ka dak a. UPC a te ka hmuh chuan ka meng phar awk awk. Bawiha, Awitei leh Nunmawia te pawn tel. Bawiha'n scooty in Awitei phur a, UPC in Nunmawia, U RDE, U Zakaria, U Remsanga ten ni nawk. U Hminghlua tih loh an kim vek. Kuri, thingpui kan lo in dawn, an ti a. Bawiha leh Awitei te chauh an inkhawm tih ka hre mai. U Zakaria an ka nu hmuh chuan, Hei hi i nu mi? min ti a, ka bu zeuh. Kuri hmel that chhan ka hre ta mai, U Zakaria chuan a ti leh a, ka nu pawh nui sen sen. Inchhungah kan lut a, Bawiha pawt hrang hlekin, U Hminghlu hi a nuin Silvei te inah a lenpui a, nakinah ka lo phei ang a ti, a tih chuan ka nghilh dup maiin ka hria. Ka pa leh Duhpuia te bulah Kuri thiante kan nia an ti a, an hming sawiin an inchibai diat diat. Ka nu pawn chibai. School naupang hoin zirtirtu thar hnena an hming an hrilh diat diat ang mai. Kan inchhungah kan leng dawn lo lam a ni, a khatin kan thu hmuk. Awitei nen choka lamah thu ve bawk mah ila, kan inkawm bil thei chuang lo. An phak tawk an phawk theuh a, hapui a lang reng mai. Duhpuia bakah ka nu leh pa pawh innuam an ti khawp. Tunge thingpui thlum duh che u? ka tih chuan, Uai uai chhum zawk ang u, thingpui is not my cup of tea, U Zakaria an a ti pek a, U PC-a'n, Table mawng phah inhriat mah mah thin. That chhe zet hian a lo ti a, U Zakaria-a'n, Table chung ber luah avanga hnuaia mite han deuh kher. In player transgender ve mai mai, a ti zek a, U RD-in, Football sawi loh hian in awm thei lo a mi? In sawi leh chuan ka pet chhuak ang che u. Thaw ka phit a football sawi reng mai, a ti hlak hlak. U PC-a'n, Deuh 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 hian in ar pasen vit khuang khuang al al a, tawlh pana lah in nil leh ziah, a ti a, football ai mahin U Zakaria nui ring lutuk leh dul dawm a tal tawp tawp ka nuih zawk. Football chungchang hre ve hek lo chuan thingpui chu ka ti leh a, U PC a lo tho in, Uai uai ka lo chhum ang, kawl a innei em? min ti a, thian dang ten an uk sak lo reng reng. Dawrah U PC nen kan kal a, Kan waiwai neih chhun a zo der. Cola pahnih leh fruit beer pathum a la bawk a, a man zah ve chauh ka laksak. UPC an a chhum a, Awitei nen Kimi kan fak hluam hluam. In van fak nasa ve, a sual viau em ni? UPC an a ti daih a. Awitei nen innuih seiin, Sual e, nakinah Awitei nen hian kan rel emaw tiin min lo hau chiam mai ang, ka ti a. Tunge? UPC an a tih chuan Awiteiin, Kan picnic ho laia kuri chelh tlat tu kha, a ti a. UPC an, A zah zum hmel nen fak chawp ngaina sual elaw? Tha lo ve, a ti khauh a. Awitei nen kan va han lawm dun tak, Duhpuia'n. A changtupa ber hi khawiah nge? a tih chuan ka va hawi phei a. U Ramliana'n, A changtupa te chu a hun taka rawn inlar mai ang, a ti a, an nui huah huah. Chutia U Ramliana'n a sawi zawh rualin, Min va rel nasa ve, U Hminghlua'n a lo ti lut a, ka ṭa ti chhuak. UPC-a'n, A changtupa lo thleng e, a ti a, U Zakaria pekin, U Harry Mangura lo thleng, kut beng meuhin a ti a. U Hminghlua meng dur khup. Ka bulah lo thu a, Fellowship i tum em? min tih chuan, Ka thulh mai ang, khawi tangin ngei lo kal, i nalh si, i leng a ni maw? ka ti a, nui seiin, Ka lo len hi, a ti thawp sup. UPC-a'n a inkhawm a, a lo ti a, U Hminghlua'n, Wai wai Chef, lo ngawi rawh, a ti vat. Awiteiin phone a en a, a nui ve ve. I inkhawm maw? ka tih chuan, Ka tlan bo leh ta mai, a phun sup ringawt. Dawhkan hnuaiah ka kut a vuan a, kan pahnih chauh a awm ni ila chuan ka kuah ngei ang. Chair kengin saw lamah va thu ve la, Waiwai a hmin hunah kan lo thu ve ang, ka ti a. Ka kut hmer vawng vawng phawtin a bu nghat. U Hminghlua'n a va fin chuan football an vawrh chhuak a. U RD-in, Football sawi tawh suh u ka tih kha, ka ngaithla peih lo, a ti lang lang. A thun zawm lo, football bak sawi tur an hre lo chu ni. Awiteina phone min hmuh a, YY chhumna a phi riau UPC thla lak sakin Kimi a va lo va thawn a, Kimin, Kan inthianna tawp Sticker chap hluam hluam nen a lo thawn let a, ka nui kur kur a. Kimi lungawi thei lo chuan awite hi lo hau char char. A ei thei e, U PC-a'n a ti a. Inchhunzawm thei ti lehin a thu fel ve daih. U RD-i lo pheiin min tanpui a, fruit beer an duh zawk avangin U Hminghlua'n a lei belh a. Kan thu khawm thap a, chhungkaw hung tak kan ang. Awitei nen kan thu dun a, U Hminghlua nui huah huah chu ka en leh thin. Thinlung taka nui a nih vangin a hmel tha sawt. U Zakaria an ka nu lawm zawng a sawi thiam sia, ka nu bakah ka pa thlengin an hlim. Duhpuia'n, Fellowship turin kan thawhsan ang che u, ni dangah kan inkawm leh dawn nia, a ti a. Ni dawn tak e, Kuri, fellowship i ngai ve tho tiraw? an ti tliar tliar a. Ka nu in, Inah awm mai rawh ka tia, keini feh chhuak tur kan rei dawn avangin chaw chhum tura ina a awm a ngai alawm min tih khalh a, ka lawm tak tak a ni, an thaw huai hlawm. Dawr kawt thleng duhpuia ka thlah a, anmahni zawn theuhah chuan an fel kha. Misual tia koh tur tuh man awmin ka hre lo, hlim takin lo inkawm rawh u, a ti a. Duhpuia rilru sel tak hi chhawm ve thei ila ka ti thin. U Remsanga leh U RD-in plate leh fork an sil fai a, U Zakaria-a'n hmun tih fel a chuh tlat avangin tumahin kan chuhpui lo bawk. Ka nu leh pa pawn kal chhuak thuai a, kan la bengchheng tluang zel. Ka nu leh pa'n awm loh hnuin U Hminghlua huang tau hlek ka ring a, chutiang a ni hauh lo. Ka bulah pawi thu duh lo tia ka text chu Thianten nuam lo an ti palh ang, an mit kan ti kham lutuk ange tiin min chhang a. Lungawi takin ka en a, min nuih se. Ka lung a awi e. Nunmawia'n, Selfie ang u, a ti a, a storage full khawpin kan han selfie a, a lung ni lo ah chang leh hlauh. In hmelchhe hlawm lutuk a ka storage a full phah, a ti a, UPC-a'n, I lanna paih bo la a thawl mai ang, a tih sak a, Nunmawia sarap, U Ramliana'n, Mi pahnin kim lo, Kuri, picnic-a mi pahnih in thian te kha, a tih chuan, In lo sawm lo a nih kha, Bawia'n an awmna a hria alawm, ka ti a, Vanrema leh Kimi ten nuam an ti dawn lutuk, Bawia'n, An hman lo, a lo ti vat. U Hminghluan, Ka hoin picnic na ka hruai dawn nia, kan hman tlan hun awm han sawi ang u a tih chuan U Pisian, Naute ho nena picnic ka duh tawh lo, a nuam lo emai a ti hluk. Thian dang ten an pawmpui bakah, Mahni khan inti fel tawk i ni haw vel a nih kha tiin U Hminghluan kap a. Elisia a thlah haw an sawi kai a, kei ai mahin U Hminghluan nuam lo a tiin ka hria. U RD in, Pasal a neih dawn kha an inneih rei ka ring lo a tih chuan U Hminghlu an kap ta lova. Elisei pasal van neih dan tur leh van duai dan tur an sawi cham chi a, U RD bawkin, Football sawi leh tawh ru lem in inhmeh ber a ti a, thu an awih hlawm ngang mai. Football sawiin an ri mam mam a, U Hminghlu-a lah ngaihngam takin a nui thei ta e. U Hminghlu an college ah min thlah a, tun tum chu field chhakah ding tawh lo, ka inti thei ve duh hrim hrim. Kuri thu lawk ang hmiang min tih chuan Library building thlen hma a thutna biru hlekah ka hruai a, ngaih lo lamah ngai lo la, ka nu thu ka awih dawn lo bawk a, i tan venthawn tur a awm loh bakah min ring turin ka duh che ni a ti hmasa phawt. Lungchim takin ka en a, amah ka ring hlawm tawp. U Hminghluan, Nimin khan ka nuin Silvei te inah min lenpui a, Silvei nu nen high school an kal ho thin a ni awm e. Pawi ta ber chu ka pawisa neih remchang loin a awm hlauh nen Silvei pawisa ka hman sak kha nia. College ah hmu tur che a lo kal pahin ka pek nghe nghe kha. Kuri insawi thiam ka tum lo tih min hriat sak la, a ti a. Ka ring che lawm sawi zel rawh. Silvei emaw midang emaw kan inkar a tlak zeh tum an awm a nih pawhin ka chelh tlat ang che. Engtikah mah ka thlah dawn lo che tih vawng rengin nang pawhin min thlah bik sung che tih a sawi zawngin ka kut a chelh a. A chawi a a fawp veng veng bawk. U Hminghlu-a bawkin, Min lo ngai reng mah rawh. Nakinah chuan i zahawmna leh i mawina thlentu ka la ni ang. Tunah mai chuan a harsa rih a ni, ka bei mek tih erawh min hriatsak dawn nia, a ti a. A awm rei lo. Ka tana lehkha zir i ni tih hriain tha takin zir ang che. A nih loh chuan duat hlak dan che ka thiam a nia. Ka hnar piai zeuhin a ti a, min duat hlak dan a thiam leh thiam loh fiah ka van chak. Kimi chuan Awitei nen min han hau tak tak mai nih kha. Awiteiin UPC thlalak a thawn chu phone wallpaper ah hmang a, a lainat awm let ling. Break laiin Nunmawia bulah UPC number a dil char char bawk a, Nunmawia'n pek a tum lo bur, Kimi insut a insut. A tih ngaihna tak ka hriat loh avangin, Kim, U Minglua ka dil sak ang che, bang hmak la, ka ti a, Kimi nui ver ver. Min dil sak tak tak ang maw, i chiang em? Sai leh Pathian ngam, intiam rawh, a ti zung zung. Vanrema nuih za insum lek lo chu Kimin a beng chawrh a, Nunmawia'n, Ka u aia thian tam em hi misual ber kher han duh. In rilru put hmang hi mak ka ti. Misual ber kher han duh, in inchhirna tur mai a ni, a ti a. Kimin, Chutiang a nih te chuan U Hminghlua leh Kuri te pawh an inngaizawng tho alawm, a ti khauh a. Vanrema nui leh hawk hawk a, Bawia lah a then chak chak. Kimi rilru sawh sawn tir hi har tak a ni. An thian ho kha ka hre kim lova, U PC-a chauh ka hria. Kimki chialin Kimin a ti leh a, Awiteiin, U Hminghlua, i bialpa PC-a, U Zakaria, U Ramliana, U Remsanga, U RDE a ti a. Keia pawh chuan ka chiang chauh. Vanriman, Chutia farnu ten duh ngawih ngawih chuan kan bempui dawn che nia, a ti a, Kimin a hmui a ti sawi. Nui hak hak pahin Bawian, Kan u te thian ho hi chu pui deuh mai an nia. Hnaih lo ila kan him a ni mai, a tih pawhin Kimin, Kuri leh U Hminghlua an inngaizawng tih in hre vek. In lawmpui em em a. U PC nen kan inngaizawng tur in duh tlat si lo, in rilru chhe em mai, a ti khar khar. Vanrema nui nasa lutuk chuan a mittui tla a hru a hru a, Bawian, i tihpui mai ang u, a ti tawh. Nunmawian, Ka u duhzawng a ni hlawl lo, tum buai duh suh, a tiin Kimin teuh hlar hian, Chu reng, min tanpui ta che. I thiannu hi min va khawngaih lo ve. Khawngaihna in tlachham hlawm em mai, a ti khar khar a. Nui suh u, a ti leh, kan fiam kawlh hi ni ringawt. Sarhlim awma period a inchan a, zah ru thar tho mah ila ka ngaina ve ringawt. Sylvia-in thang that hlawh a tum ka ti mai, thil a inti hriain zawhna maksak tak tak a zawt zawt a. Sir Hlimawma mittluna tumin a tang tih ka hrethiam ve vek. Lunch break hun a ni a, Umai bulah kan ei duh zawng lahin classroom ah kan ei a. Ni danga classroom a thil ei ngai lo, Sylvia leh a thiante chuan kan hma lawkah bun khuar a, Sylvia-in, U Hminghlua nu leh ka nu hian inkawm ngeih lutuk, best friend an nia. Niminah lo leng a, U Hminghlu pawh lo hruai, a ti a. Hminghlu a tin van tam. Kuri bialpa kha Hminghlu a nia, an tiin Sylvia-in zawi te a intawng tir siin kan hriat theih tur hian, Kuri bialpa ni lo. U Hminghlu a na chhaih kual mai mai alawm. Ani mi a chuan tak tak emaw a tia, U Hminghlu a na chhaih tih hre hek lo. U Hminghlua'n a nu thu awi a, nakin an la inthen vat mai ang, a ti a, a thianten, Nangmah nen in inhmeh daih zawk, an ti hlawm a. Silvei lo matling ngei ang. Kimi tawng chak lutuk kan khap dai thei hram a, chu pawh U PC-a number hmangin. Vanrema'n, U Hminghlua'n a then hunah che lungngai lo la, i tan ka lo awm reng ang, a ti thla rawk a. Nunmawia'n, Ka farnu mittui han ti tla na teh. Hre lo la i tan a tha, a vo nghal hmuk. Vanrema'n bialnu nei tihna a nih chu. Bialnui nei maw? kan ti hlawm a, a mak em a ni. Ngaihzawm lam reng ngaihtuah lo a kan dah nia. Nunmawia nau nen an inngaizawng tak tak em maw ni le? Vanrema'n, A mak pa tan min it em a, a ka kuah in a sawi liam mai mai a nih hi, a ti ngei a, kan awih tawh chuang lo. Kan en kar a, Awiteiin, Nunmawi, i nau nen an inngaizawng tak tak a mi? a tih chuan, Tak tak e, a zep a nih kha. Ka nau ka ṭan bur dawn a, a ti ṭah vaih chuan a chak lovang chu, Nunmawian a ti hmuk a, Vanrema'n, I daw heh zeh zuai a, dikna hmangaih rawh, a ti sup. Vanrema leh Nunmawia kan exam kual a, tuemaw zawk zawkin dawt an sawi a, Tuemaw zawk zawkin thu dik an sawi. Ngaihtuah loh lam atangin Bawian, Ngun hnam fat zawngin nangni pahnihin inkhawsa tihna a ti mauh. Kimi leh Awitei an an phuau laiin keia hrethiam ta lo chuan, Chu chu engtihna nge? tiin ka zawt a, Kimin, Papa inngaizawng min beng kherin a ti a, ka hrethiam hnuhnawh chu kan ang phuau a, zau takin ka meng. Vanrema hmai a dur khup laiin Nunmawia in la no kual thung a. Kimi leh Awitei ten lawm viau mah se kei chuan ka ten tlat thung, Bawian. A dik nge dik lo sawi ula, a ti a, Vanrema thaw hulin, Nunmawia nge kei min rin zawk, in thu thu, a ti a, Nunmawia lah a la in la no kual. Thiante mah ni se kei chu ka ten reuh e, a va hreawm tak. Kimi leh Awitei ten an lawm sia, za vak lo tein ka nui ve ringawt. Zanah U Hminghlu nen kan inbiakin U PC-a number min pe phal em? Thih leh dam karah ka awm, U PC number neih ngei ngei ka ngai, ka ti a, U Hminghlua'n Pathiania picnic ka sawi kha i remchang angem? min ti thung a, kan inbiak dan a inrem mawlh lo. Remchang, U PC an a duh lo sia, in remchang zawk angem? ka tih chuan PC a te lek lek thu taka lak chi ni lo. I remchan hmasak berah kan picnic thei, a ti a. U PC a hi a sawi sa ve thin khawp mai. U PC number ka dil leh a, ka number chauh nei la tawk, a han ti hmuk a, lei seh in ka nui tat tat. U Hminghlua'n PC a i sawi chhen mai a, Thil awm a awm tih ka hriat chhuah chuan ka duat hlak ang che, a ti leh a. Engtin chiah nge min duat hlak ang? Nuam i ti hauh lovang, hreawm i ti hek lovang, a ti thawp sup a. Min duat hlak dan tur ka va han hre chak, ka ti a, ka lai vel chu ka nui tat tat. U Hminghlua'n, Kuri, duat hlak dan che ka thiam tih ring hmiah la. Min tlan bosan i tum a nih chuan phuar hlawm che in ka khum hnuaiah ka dah ang che, min ti mauh mai nih kha. Van va dak meuhin ka nui a, Kuri a nuih zathlak loh tih i hria a tih chuan a nuih zathlak tih kan hriat dun kha ka ti a. UPC number min pe hlei lova hun remchang hmasa ber a dilah ka khek. Tukṭhuan kan ei hma a, hma taka chuk tuah huana kala haw thuai ka paina duh vangin a ni. Ka nu in Hminglu thiante khan engen thawh hlawm a? Inkhel hlir an sawi a, Phone an en ringawt tihna chu a ni lovang a, min ti a ka pa nui suk suk. An phak tawk theuh an thawk ve nasa lawm. Inkhel an ngaina a, sap ramah piang hlawm sela chuan inkhel thiam hming thang an ni vek ang tiin ka nu ka chhang a. Aniang, an bengchheng tha hle ni, naupang ang chiah ka nu in tiin a nui ar ar a. Tlem tlemin an hmin ṭanin ka hria a, thinlung a hlim veng veng. Kimi nen kan inhmuh hmasak bera a thusawi chu UPC-a number ka duh tih a ni. Ka hmaiah tak min la au khum zui a, min thing pah hian, Kuri, UPC number ka duh, a number ka duh a ti khar khar a, Nunmawia'n a lo pawt kiang. Hetiang renga i awm hi ka la hmu ngai lo, ka ui duh viau em ni? a ti a. Duh lo ila hetiang hian ka awm reng nang, Kimin a ti vah. Nuihzatthlak a ni tawh lo. Hetiang taka mi a duh hi kan la hre ngai lo va tin a ni. Vanrema'n, No no i ka lo dil anga, keimah ngei hian ka pe dawn che nia, thla phang reng reng suh, tiin a kuah vawng vawng. Kimi a ṭah nuih hak hak a, lainat awm reuh tak tak a ni. Bawia'n, Tunge no novi? a ti pek a, Vanrema'n, Kimi bialpa la ni mai tur farnu, a ti mai a, Nunmawia'n, Pawlsawm pahnih pass loh vaih chuan ka hnek na ngawt ang che, a ti lung lung. Ka thaw huai thei mawle. Awiteiin, Chutiang han ngaihzawn. Ka thiante hi in mak ka ti. Nge kei hi ka mak zawk, a ti niah niah. Vanrema'n, U Hminghlua lo lan atang hian kan boruak a inthlakin ka hria. U Hminghlua leh a thiante an min lo en a, a inthiam lo chu then chak. Kuri lo ngaikawi suh aw, ka sawi tum tak zawk a chu. Sawi tum tak pawh ka nei lo. Ah, ka hre tawh bik lo, a ti daih a. Mahse ka inthlahrung tawh tho, Awiteiin. U Hminghlua leh a thiante vang a ni awm lo emai. Kan sawi zawk a chu kum tling lo i ngaizawng chu nia, a ti a, Vanrema'n. Nonoin min hnial bik si lo va lawm. A hmel thain a duhawm si a, ka hnar thei bik ngang lo va ni. Inthiam lo tak hian a ti a, Nunmawia'n, Ka nu leh pain an la hre lo va. Tunai then chuan a rilru na emaw ni nga. Lehkha zir tha thei lo a fail chuan ka u in a chhuah dawn lo che nia. Tunah pawh en thla reng che. Ka u leh a thiante hi an darh zauin hmelhriat an ngah a, tuna kan titi tawngkam te hi an beng a thleng leh vek tawh ang a tih chuan ka hmul thi ding ur ur. Awiteiin, Engtin nge an beng a thlen anga ka awih lo a tih pawhin Nunmawia'n, Bawia nen chuan kan chiang. Kuri leh U Hminghlua an inngaih ngaizawng nen tunah hian Kuri chungah eng thil emaw tak thleng se U Hminghlua hmel kan hmu nghal ang. Chuvang ania Kimi pawhin ka u duh lo tura ka duh. Number pawh ka pek phal loh. I zar buai reng chuan ka u in a chhang dawn che a. Chuti nih chuan nangni chauh ni lovin in thiante nun thleng hian kan chep ang, a ti leh. U Hminghlu nen kan inngaihzawn hmain ngatinge chutiang te chu i sawi loh? ka tiin. Mi thuhmun an ni lo turah ka ngaih avangin a thlalak min hmuh tir le chuan ka hrilh vek tur che nia tiin Nunmawia'n min chhang a. Bawia'n, A thleng tur a thleng tawh. A let zawngin sana her mah ila hun a dik thei tawh lo. Kimi inngaihtuah ngun leh sela a thutlukna a la danglam loh fo chuan UPC-a kan tihpui dawn nia. Thian kan nih kha, a ti a, boruak a zang ta deuh. I u Hminghlua hi then ta ang ila, in lawm ang em? ka ti dek dek a. I ngam chuan han then la. Hmel hlauhawm lutukin min ti hlawm a. I thiante hi min hmangaih a nih chuan i then tur a ni lo, Vanrema'n a ti a. A chhan ka zawh chuan rilruna lova no noin lehkha zir that theihna tur tho a then dan ka ngaihtuah mek a, U Pisia ka hlau. U Hminghlua la then suh. Ka buaina ka chen fel hunah chauh duh lei then dawn nia, Vanrema'n min ti zek a, Nunmawia'n, I bem hma khan min biak hmasak phawt tur a nia, a tih chuan, Unau in ni tih hre hek lo, a ti hlak. Kan buaina hi duh aiin a thukin a rilru riau, Bawia'n, Kum tling lo han ngaihzawn reng reng, duh satliah mai a tha sin, bem kher. No noin a duh che pawhin bem tur i ni lo. A nu leh pa in an hriat a, an mi duh zawng i nih loh chuan tan ina chaw ei tuk tin zan tin i hma bak kum a tlin hun nghah tur a nia. Aw, thiante zarah hian depression ka nei dawn, a ti a, Awiteiin i damdawi ka awm hi ti hnapin a kuah a, Kimin, Ani, UPC chu min duhpui lo va mi? A ti chuau a, Vanrema'n vin zet hian, Ka buaina ka ching fel phawt ang. Kuri hian u hming hlu a then loh se chu chu kan damna tur, a ti a, Kimi tawm chawi. Depression ka nei ve dawnin ka hria, thaw hapin. Lawngai duh suh u, U hming hlua ka then dawn lo rengs, ka duh lawm. Sual ti mah ula ka chungah a tha in a fel a, min ngaihsak tha si. Chuvang chuan engtikah mah ka then dawn lo. Ka chhungte leh a chhungte pawhin min duh lovin ka thiante pawh hian min duhpui lo mah ula ka chelh tlat dawn, ka ti a, an thaw huai a, Kimin min kuah thlawt. Inkhawm zan a ni lova, lehkha zir hmain tawngtai turin biak inah ka kal. Tlar hma lamah ka thu a, Pathian hnenah enge ka dil ang? Ka nu leh pa in u hminghlu an duh lova, an duh theih nan ka dil dawn em ni? A khaikhawm nan u hminghlu a pian thar theih nan em ni ka dil dawn? A pian thar theih nan dil ila, kei ai hian Pathian a lo hmu fiah daih thei asin. Lalpa, beidawng inti thei la ni lo mah ila. Ka ngaihtuah chian hian ka beidawng ṭanin ka hria. Ka nuih zathlak viau hian ka inring a ni. Lalpa zan in hian U Hminghlu tan ka dil a. Kawng i sial sak diam tih ka hria e. Fimkhur taka chu kawng chu a zawh a. I lama bana pharh theih nan ka tawngtai sak a ni. Lalpa, ka nu leh pa in U Hminghlua min duhpui lo tih pawi hriat kha min tanpui hram rawh. Lunghnur taka ka nu leh pa siamin mahni hlimna chauh ka thlang thei bik lo. Ka insut feih feih a. Chham thei lovin ka ngawi vang vang a, ṭah chhuak zual ka ṭah zawh hnuin, Lalpa, U Hminghlui ka tana ṭha tih leh ka tana i remruat a ni tih ka nu leh pain min hmuh fiahpui theih nan min ṭanpui ang che. U Hminghlua tan ka dil a. Ina awm tamin zanah chhuak tam tawh lo se tih ka duh a. Lalpa, U Hminghlu tan ka dil sak e, ka ti a, ka amen thei ṭawk. U Hminghlu tan ka dil e tih chauh ka sawi thei. Ka thinlunga thu awm te hi ka puang chhuak thiam lo va ni. Lalpa, min ṭanpui anga, a ruka ka buaina te hi a la bo ngei ang. Lalpan a mite ṭawngṭaina a ngaithla a, a hun takah a chhang si a. Ka nghah peih a, dawhthei taka ka thlir a ngai dawn a ni. Fel takin kawngka ka khar a, chawkidar te chhungkaw awmna ah kalin ka tawngtai zawh thu leh lawmthu te ka hrilh a. Kuri, i thianpa ni turah ka ngai pawnah ding reng a. Nichin lawk khan a kal leh ta sin, ka pu in a tih chuan. Duhpuia maw biak ka duh sin le, lo lut se tha tur, ka ti a. Duhpuia pui reuh chu va ti ho e. Biak ka duh sin le, ka pu in. Duhpuia ni lo, midang daih a ni. Palian lam a nia. A hmai chu hmu chiang thei lo mah ila a khem ngeiin ka hria, an insual a niang, a ti ta mai. U Hminghlua a ni tih chiang taka hriat tirin ka awm a. Ka pu a kal chei tih em ni kha? Ka aw khur a, a kal chiah, i um phak ang, ka tih chuan. Ka lawm e, tiin ding khawmuang lovin ka tlan nghal a. U Hminghlua bak a ni lovang. Biakina ka kal tur min hmuhin min um a ni mahna. Ka pu in a sawi dik a kal thui hman lo, ka um pha thuai. Biak in thlang lawka footpath, primary school chhak lawkah lo thu a, thawpui la in a thaw halh. U Hminghlu tia ka koh chuan mak ti zetin a lo dak a, min hmuh chuan ding vatin min lo pan. Ka kut manin min pawt a, a awmah min kuah, ka tawng hmain, Kuri, ka tan i tawngtai thin a ni maw? a ti a, min vel tap. U Hminghlu, i tan leh ka tan ka tawngtai alawm, ka ti sap a. Ka lawm e, a ti thawp ve sup. Min velh belh chah. Hmuh lawk che ka duh nen, uanpui tham hmai ka neih loh avangin ka thulh leh ta mai, a tih chuan ka tal hrang a. Tunge uanpui tham hmai nei ngai? Khawi, i hmai chu ka lo en. A hmai ka en a. I sual let na nge? Ka bu nghut. Engvangin nge i sual let loh? Ka tih chuan. Thu dik tak vek a nia an sawi. Min hmusit awm reng an ni lawm, a ti hmuk. I thinrim tho sia, ka ti leh hram a. A thinrim tho a, sual let ve tur a nia. U Hminghluan, Naktuk zanah street food ila i nu leh pa ka dil ang, a tiin. Khatiang hmaipu khan i ngam dawn em ni? Ka fiam zeuh. Inring tawk tak hian, Manchester United fans ka nih hi. Mipa dik takin ngam lo a nei thiang lo, a ti a. United fans tak hi chu a buaithlak a ni. An hnek chhan ka zawt lo va, amahin min hrilh zawk. RD i bial pahlui hi kan thian ho zinga mi tho a nia. An inchen chhan thuk takin hriatpui lo mah ila, a chhuah hmak danah a thiam lo zawk tih a chiang a. Thuihhruai a siam a, chung ho nen chuan min tihbuai hnan thawk ber. A tangkai lo ber awm e. Ka pu thi ta kha damdawi zuar thin a nia, chumi an hriat vek avangin min hmuhsit nan an hmang thin. Ka thiante chhan nan a nih loh chuan kei min beiin ka chhang let ngai lo. A sawi zawngin a chang em a, chhan let a duh tih ka hre mai. Ka kut vuan reng siin footpath ah thu a, ding reng bik lovin ka thu ve ta thuai. A kut hmerin, I pu damdawi zuar a nih vangin i ni ve tihna a ni hleinem. Dik lo taka an hmuhsitnaah che chuan chang ngam rawh. Ngawih rengin eng thil tha mah thlen lo. I dik nan hre dawn chuang lo. Chumi ni vangin vawi khat na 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 chu i dik a ni tih au chhuahpui ve rawh, ka ti a. A sawitu tak hian ka ngam lo sa. Ka tih ngam loh hmangin ka fuih chu nia. Boruak ka hip chiang bik mang e. Chhunzawm zel tur.